hi hei kan farnu, kan nau, kan rawngbawlpui Pantei nu pi Hmingthang tukin zingah beisei lawk awm miah lovin a boral chanchin min rawn leng thut mai a. Mipui tam tak insawm thei emaw thian that zawng zawng te a insawm thei lo va, hei kan hri leng boruak avangin chuvangin heti laiah ngam tlak zawng leh thian tha rual tak tak te ti hian inneitu ten rawn kal ngei ngei lu min tih pawh min ti ngam lo va, mahse hei heti zat hi kan kal khawm a, dar hnih dar khat chho bawr vela dar thum vela programme hmang ve tura inti a nia, mahse tizim lam atangin a ruang awmna thing lei maw thing lei lam kawng tur an awm a, chu chu lo hmuakin dar thum lo hmuakin dar thum bawr vel an hmang ve mai thei a, engpawh ni se keiin chuan helaiah kan sunna lantir ve nan thenrual tha ten hun set tawi te lo hmang ve ila tih kha kan rilru in kan han ruah hman a. Ah hian kan chhiar hmasa ang e. Hmel man nung ber tih bawka awm tur chu thihna hi a ni. Chuan thawnkhat kawr inbung 15 sang 54 ah chutichuan he tawih thei hian tawih theih lohna a sin a, he thi thei hian thih theih lohna a sin hunah chu mi hun ngeiah chuan hnehna in thihna hnehna in thihna a lem zo ta tih thuziak hi a lo thleng ang. Thawnkhat kawr inbung 15 chang 55 ah, Aw thihna i hnehna chu khawiah nge a awm ta? Aw thihna i tur chu khawiah nge a awm ta? Thihna tur chu sual a ni a, sual thil tih theihna chu dan thu chu a ni. Chutiang chutianga thihna rapthlak a ta chu Pathianin min chhan min chhan chhuak tawh a, min la chhan chhuak leh anga min la chhan chhuak leh zel dawn tih amahah chuan beiseina kan nghat a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Kan tunlai khawvel hi i thihna inchhungkaw tin kan ti dawn nge ram tin maiah min thawng a, min thlen chil a. Tukin zingah pawh hei Pantei nu ti hming thangin beisei leh tum lawk awm lo, natna lawk leh engamah i han tuam hlawp awm lawk lovin min boral san thut mai a. Chutiang chu kan tunlai khawvel a ni a, i mihringte hian Bawhchhiat ni atang reng khan thihna hi he lei taksa thihna hi thihna hnung ber chu hmelma hnung ber hnehna chu thihna a ni a ti a. Kha target kha goal kha Pathian hian a dah reng mai a. Thihna hi tute pawh mi thianghlim lawr a kan tel dawn a nih loh chuan kan hma bak theuh mai a. Engtia thi tur nge, engtia kal tur nge kan nih chu tuman kan sawi lawk thei lo. Amaherawh chu mihring ten kan hlauh em em thihna hi mihring ten kan hlauh em em he taksa thihna leh thlarau lam thihna hi Pathian hian chu mi laka ta zalenna leh hlimna, chhandamna, thlamuanna, chawlhna kan hmuh theihna tur hian Pathianin kan tih tel map lo hian Kan ruahmanna tel miah lovin mihring mahni inchhandam thei lo. Mahni chakna emaw, remhriatna emaw, finvarna avanga chu thihna chu pumpelh theih tawh miah lo kan ni. Thihna hlau ta reng reng leh a thih loh vang kawng hrang hranga sum tam tak senga dam duh kan ni a. Mahse kan duh emaw duh lo emaw nia siamtuin kan duh leh duh loh zawngah a ti a, kan duh emaw duh lo maw kan la tawng ngei dawn a ni. Chu mi chu hnehtu kan nih theih nan Pathian hian remhre takin, thiam takin a Fapa Isua Krista thihna leh thawhlehna hmangin chu mi chu rinna a keng, rinna hmangin Lalpan hnehna min pe a ni. Kan Pathian hi keng rawh se. He kan taksa te hi chu a lian deuh leh a te deuh leh mawnga pan te ten dawk zuah laiin keini heti te velin kan hun bik kan hmang zo a maw ania la. Titeh hian kan duh tawk tawh mai dawn a kan taksa te hi chu. Mahse an lian emaw an hausa emaw an rethei emaw hausak pawh rei lo te a nia, dam pawh rei lo te a nia, hlim pawh rei lo te a nia, kan tap a nih pawn rei lo te a nia khawvel hi rei lo te vek hian kan hun hi kan hmang vek dawn. Hausa khan dam rei dawn bik chuang lo a. Mifing kha dam rei nan hran teh siam chuang lo a, rei lo te vek hian khawvel hun hi hian kan pal liam dawn a ni. Chu mia pal liam tur a piah lam ram thih ve tawh lohna kum khua a nung tur leh chawlhna, hlimna, lawmna chang tur chuan Pathian a Fapa Isua Krista thihna anchhe dawng mihring fate phur zawng zawng kha Isua Krista ah nghatin Isua Krista ah rawn nghat pumhlum vekin hmangaih Johanan a tih kha, hmangaihna awmna reng rengah hlauhna awm lo a ti. Pathian hmangaihna Krista Isua in Pathian min hnim phum a, a thawh lehna rinna avangin thihna hnehtu ah min siam a. I hmingthangi tuna min boral chhantu kan u pawh hi Mi piangthar tha tak, Pathian mi tha tak a ni. Chuvain a lei taksa he vaivut hlum bel hi vawiin nia vaivutah vui lian ni mahsela, thawnkhat Korinah tho khan kan en chuan bung 15 ah khan he lei taksa ropuina a dang a, van taksa ropuina a dang a, he lei taksa hi chu rei lo te a tal a ni, van taksa erawh chu chatuan a tal a ni a ti a. Chuvai pi Hmingthangi pawh hi a lei taksa hlum bel puan zar pakhat Maw? A kawr chung zawk. He kan lei taksa chu a kawr a nia. Keimahni tak tak hi chu pi hmingthangi tak tak zawk, keimahni tak tak zawk hi chu hmuh theih loh nakinah vanah kal ngei ngei tur. Thlamuanna leh lawmna hmuna chawl tur a nia. He hlum bel hi chu a kawr mai a ni. A khawih chet mai a ni. Chu chu i hmingthangi pawh vawinia a lei hlum bel vaivut chu tihthlakin a awm a, amah tak tak zawk erawh chu Pathian hnenah kalin natna awm tawh lohna, lungngaih leh ṭah awm tawh lohna hmunah vawinia hian min chawlhsan i tih hi ka sawi duh a ni. Vawinia pawhin kan zavai hian kan hriat tlan ka duh a, i hmingthangi chauh ni lo hian Kan u leh kan naute keimahni chungah ngei pawh a la rawn thleng ang a, chutih hunah chuan he lei vaivut taksa hi chu i rei lo te a nia, hei chu i keimahni pahnihna a nia, keimahni pakhatna tak tak zawk chu chhe ve thei lo, kut a khawih theih lo, min tinungtu, veinia kan lei taksa ti che veltu dik tak hi chu keimahni dik tak kan thlarau hi a ni. Chu chu pa hnenah hnih thihna hnehin Sual thihna, sual ina a sual avanga lo awm thihna kha he thihna, taksa thihna hian kan hneh dawn a ni. Le a thu kan sawi te Lalpan kan za tan mai min sawm sak rawh se. Amen. Tichuan Tizothangi keini hian i enge Tihmingthangi chanchin te kan hre vak lova nga a hre lo kan awm nualin ka ring a, chuvangin Tihmingthangi chanchin Tawi sawi tur hi insawm teh ang hmiang. Vawiinah hian ka awm hi chanchin sawi ngai a, kan rin loh leh kan tum lohin a lo awm lo. Zing kan han tho a, lehkha kan han dawng a hreawm khawp mai a. Ka u Mingi hi ka patea fa, ka pa chhang chiah fa nia, pate unau kan ni a. 1957 July ni sarihah ka u Mingi hi a piang a, chuan Thinglei khuaah a lo piang a. 1976 July thla tho ni 17ah U Mawi nen hian an innei ta. Chuan fa panga an nei a, a upa ber chu Vala kan tia, Kaplian chhunga USA ah sawn nupui fanau nen an awm ve a, chuan a dawttu hi Darrothanga kan tia, ani pawh USA ah tho nupui fanau nen an awm ve a, chuan Kimbawi kan tia, Darneihkimi Tahan-ah pasal fanau nen a awm a. Chuan Pantei hi lo ni ve leh a, ni hi pasal fanau nen Tahan-ah tho a awm a, a naupang ber hi Malawma kan tia. Naupang ber na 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 chu nu leh pa duat deuh te leh u te duat rawn deuh a nia. Ani hi nu leh pa bulah a awm a, a fate nen an awm ve a, hma lawm chauh hian an pui ve a. Chuan ko hmingi a han dam loh dan hi dam loh chiang pawh a awm lo a, a dam lo kan hnung deuh kha chuan a dam lo a, mahse a tha ve leh mai thin a. A chak vak lo hrim hrim a, tun hma atang hrisel lo deuh hlek thin a, mahse tunlai te hi chu tha ve viau a. Niminah khan U Mawia sangha man tur hi tlaiah hian a phone an chang thin a ni awm e. Darli vel a ni ang. U Mawia kha ka zui dawn che tia a ni awm e, khaw lam atanga min rawn hrilh danin. An nupa chuan an chhuk thla. U Mawia khan thlamah hian nang chu lo awm la, khutah khawmawng atangin ka rawn leng chho anga i ta khan lo awm rawh a ti a, vah vah hi a phal lo a, an pa hian a duat ve em em a ka u ko hming hi chu. Chuanin amah hi a lo nu ve bawk nen hian U Mawia khan tikhan a rawn ti chho kha. Lo va haw mai rawh a ti ni ngei tur a ni U Mawia khan. Mahse a lo haw duh bik lo a thlamah chuan a lo awm char char a ruah te kha tlaiah khan a sur hrep kha. Khatah khan a khua te a lo sik a ni awm e thlamah chuan. Chu chu U Mawia khan ngati nge i lo la awm reng a tia ka lo nghak che a ti a. A sangha man zawh chhoh meuh kha chuan dar sawm dawn lai ni tawh ang an ti. Chuanin an in paw haw ta a ni awm a. Chu chu ka u chuanin. Khum lama pan ta lo va mu rawh a tia, U Mawia khan damdawi te pawh tikhan a pe a, chuan ka sangha man hi kan chhuang ange tia, chhuan loh chuan a uih mai dawn si a tia an chhuang a. An nu bula va kal leh chu a lo zo titih der mai a, dar 11 vel a niang tih khan a zo nghal a ni mai awm a, a ni awm a. Chutianga han na chiam leh damdawi in han panna hman kha a awm lo hrim hrim a. A a thi tur ro ro ah chuan a van nei kan ti mah zawk a, kal tur ro ro a nih chuan a enga mah na lo nen a khawsik. A lut anga enge a thaw te kha a rawn hah deuh a ti vala chuan a chah thlak dawn ah chuan maw chutiang vel chu a ni awm a. Kan khaw lam nen hian han inbiakna information hi a tha lo lutuk a kan inbe hlei thei bawk si lo a ti hian vala an va pe a, vala an keiin a rawn pe chhawng ve leh a. Khati vela kual kawi meuh kha kan nia kan khua khi thing lei khua nia. Chuvangin chutia ang vel chuan i han la chiam leh han inbuaih sawm pawh awm lo a, chu king vawi pawh chu tah han atangin a zingah a hriat ve leh khaw lam pang pan chuan a tlan an tlan chho ve a ni awm a, tun hi an thleng teh em khua hi an thleng teh em pawh ka hre lo. Chutia ang vel chu kan ni nawk nawk a, min bar a khaih khawp a, a hreawm khawp a. Chuan Kohningi hi amah te a a hun tlem te hi han sawi ve ka duh a, nu nu mak danglam tak mai nu nun tha ve tak mai hi a nia. Keini ho a unau dang hmeichhia te nen hian kan inang lo. Keini chu kan tawng rawng deuh thin a, han inchhan let mai te hi kan ching pawp thin a, ani chu kha a nunzia kha a nei ve lo a, nunze nu tak mai. Pasal tena an hauh, pasal fanau a innghat tlat mai. Pasal ten an thiam lo deuh nan hriat an hauh pawh a chhang ve lo. Ih, pasal fanau te hnena innghat tlat, nu leh pa te hnena ka neih tawh tawh chuan ka kir dawn lo tih ang chi vel hi a ni ve a. Ih, ka u hming hi chu chhel ka ti a, ih, nuṭing ka ti bawk a, entawn tur tam tak a nei a. Ih, amaherawhchu. An hun te ti hian an fate pawh Pathian khawngaihna zarah nupui pasal nei vekin an awm a, ih ka ti thin a, anmahni bulah pawh in fate an ngaihtuah awm tawh hleinem. Lo hrisel lo deuh a nih pawn in enkawl bak te chu eng nge ngaihtuah tur awm hleinem ka ti thin a, ka u hi chuan FB te pawh neih ve lo vang u mawi nen hian ka inti thin zawk a. Eng eng emawni taksa tun hma deuh atangin sawiselna kha nei a chuan A hrisel lo avangin U Mawi hian Tahan a rawn awmpui a, ih Rangoon ah te pawh khuan taih khan an nei ve a, awmpui in hi a flat ang hian an nei ve a, khangah te pawh khan awmpui an tum ve ngial a, nupui chu damdawi in panna a hnai tiin marawh chu kawl tawng te thiam ve lo vang a nuam a ti tlat lo a ka u hian khimi khaw te reuh te ah bawk hian an inkir pui leh a, tun hi a pianna khua ah chuan A lu a phum ta a nih hi. A nu leh a pa te, a pi leh a pu te lo dinna khua khi thing lei khua khi ka pa pa ka pu khawsah a nia. Chumi khua ah chuan a lu a lo phum ve ta a nih hi. Ka u Hmingi hun tawpa lo kal zawng zawng hi. In zavaiin lawmthu ka sawi a, i U Mawia leh a pasal, ka u pasal leh a fanaute aiawh zawng zawngin lawmthu ka sawi a, a lo kal zawng te hi in zavaiin Lalpan a let tam takin malsawm che u rawh se. Ka lawm e. Nge sawi ve duh, han sawi duh zawk nei kan awm em? Duh leh ka ka chu han sawi ve la, sawi ve la. Engte sawi tur chu sawi awm loh tur. Ka nu leh hianin inkawm ngei vek kan thian dang ka hmu ngai lo a. Ka ka u ka chung chiah hi hmeichhia nia ka u nen ka inkawm char char a, pasal min neihsan hnuah thian dang kawm lovin ka nu nen ka inkawm leh char char a. Engkim ka hrilh ngam a, ngaihzawn ka neih te, ka hlim ka hlim te, ka lawm te leh ka lungngaihna zawng zawng hi ka nu hian min hriatpui thin a. Tunah nizan ka hmuh theih lai khan ka harh chu nu ka lo neih tawh lo der a, tun thleng hian ka mang ni se ka ti mahse Pathianah ka vui deuh a, a chhan chu Pathian hian in ro a rel chhuah ngai lo a, kan tana tha turin Pathian hian ro a rel ang tih hi ka ring nghet tlat a, chuvangin ka pa tan min tawngtai pui ula, chuanin keimahni tanah pawh ni se hemi ka nu ina min kalsanna atanga Pathianah chakna thar kan rawn hmuh theihna turin min tawngtai sak mawlh mawlh ro tih kha Eng ka sawi duh bawk a chuanin ka rilru natna em em pakhat chu ka nu hianin ka fapa hi a la hmu ve lo a, min han duh sak ve se naupang duh deuh a nih avangin a hmangaih dawn lutuk tih hi ka hria a, mahse nakinah vanah kan inhmuh hunah lawm takin ka fapa hi a pawm ngei ang tih hi ka ring a ni. Chuanin vawiinah kan lusulna te min hriatpui a. Helai hmunah in hun te, in chaw in kha te senin in lo kal avang hianin thinlung takin kan lawm a, lawm thusawi dan pawh ka thiam lo a, kan pa pawh i thiam chuang lo a, kan lawm a, kan tawrhna te min tawrh tir vang hianin ih Pathianin in thatna ah a let tam takin malsawm chu rawh se tih kha ka sawi theih tawk lo se a, ka lawm e.